Inkhawmpui ṭiak tawh ngai lo, ziaktu nau awmtu Sawmpuia. Hman deuha MZU a thawk nu pakhat Pathian kohna dawnga inhria ti ila a huat thu ka sawi em lo ang chu maw. A eizawnna a hnathawh lai bansan meuh khawpin Lalpan puan tur leh sawi tur a tih te sawiin rawngbawlna a nei kha a ni a. Khata a thusawi Lalpan a hmuh tir, Zodin vela mi thuruang tam tak ka hmu a tih te, Treasury Square vela mi thi ruang a hmuh thu leh Police hnenah ka report a, ka va en leh in engmah a awm si lo a tih vel kha. Kan tunlai boruak nen hian a inhmeh chho ta viauin ka hria. Kan hriat angin mitin mai hi kan chawlawl zo ta emaw tih turin kan inthlah dah a. Thih hlauhna nei lo ni awm takin mipuiin fimkhurna kan tlachham a, kan kiangah mi an thi a, ngaiah kan nei a, kan la thi ve dawn tih kan ngaihtuah duh lo va, kan nunphung a danglam phah lo va, saphaiin a mi dawlh tura aikaih an tih ang hian thihna hian min aikaih a ni awm mang e. Mak deuh chu nikum khan khawchhuak hrang hrang haw runpui kha an nei nasa hle mai a, chumi khawchhuak an ti a. Manipur kawnpui te leh Mizoram chhung khaw hrang hrang te pawh khan haw runpui an nei te kha kan tun boruak nen hian a inang hle mai tih te ka zep tel mai mai. Isaia bung 13 chang 14 Isaia bung 13 chang 14 Tin, heti hi a ni ang a, Sakhi um nek ang leh beram tuma khalh khawm loh angin mitinin mahni chipuite lam theuh an hawi ang a, Mitin mahni ram lamah theuh an tlan bo vang tih angin mahni chipui awmna lam kan pan sup sup mai a nih hi. Tunlai kan boruak chu khawmpui thleng tur hi kan ang ka lo ti deuh a. Veng tin mai hi khawmpui palai thleng tur ang maiin kan inbuatsaih hlawm a. Palai zingah bial leh branch vela OB chin thlen nan in tha deuh leh lian deuh te Tlem a khawsak zia awm deuh in kan lo ruat sak thin ang deuh hian. Natna dang nei avang leh tlema midang quarantine na a dah ve chi loh anga kan ngaih te, home quarantine kan han ti te hian a ti khawmpui boruak riau in ka hria. Khawvelah hian khualzin mai mai kan ni a, tuna kan unau ram dang atanga lo haw teh ang hian kan chipuite awmna hmun van khawpuiah khian kan la haw ve ang a. Thenkhat bus in an lo haw a, thenkhat rel in, thenkhat sumo in an lo haw ang hian kan khua dik tak van khawpuiah khian virus bus in nge, accident bus in nge, cancer rel ah nge kan chuan ve ang a, lungphu chawl sumo hmangin nge van khawpui pan hian kan chuan ve dawn ni. Engpawh ni se kan chuanna tur ber Pathianin a rawn tirh hunah chuan chhungte neih thatin awmzia a nei ve dawn lova, Kan duh emaw duh lo emaw kan chuang ngei ngei dawn. Kan unau lo haw te district hrang hrangah an inhawsan hlawm ang hian khi lamah chuan district hi pahnih chiah a awm tawh dawn a. Pakhat zawkah chuan Lalpa hoin kan hmangaih kal ta. An dam laia Krista vanga retheihna leh hmusitna lo tawk tawh te hi an awm ang a. Pakhat leh chu tuna Pathian lam pawh hawi duh lo leh tih chawlh a la awm mek te an hun tha neih zawng zawng bawh pel a. Piangthar hman lo hote awmna mei leh kat a kang dilah chuan an khaw DC Setana hoin palai an lo hmuak thung ang. Hetah chuan kan test kit neih te pawhin a tisual thei a, khi lamah chuan tihsual a awm ve dawn lo a. Kan thisen sample pawh en mahse Krista thisenin a silfai vek tawh avangin Natna nei loin rilṭam leh tuihal awm tawh lohna hmunah khian Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni titu mi piangthar apiang te hi lo haw ru tiin kan hotupa Lal Isuan min lo hmuak ve bawk ang. Kan zuzinna, kan awmna khawvelah khan enge kan thawh a, enge kan nihna leh kan hnathawh an en dawn lo. Kan lehkha thiamin awmzia nei lo ang a, Thlarau Thianghlim a chhinchhiah apiang te hi Min lawm lut mai dawn a ni. Tunge ka nih min hria em? I tih ngai loin i nihna chu darthlalang aia chiangin i hmu ang a. Kan Lalpa pawh hian tunge i nih a hria. I inhriat theih nan Bible-ah hian a ziak teuh asin. Hnatlan nikhuaah miin kan chempui lo hawh mah se, chempui tam tak zingah kan chempui kan hre hrang bik thin. A ang deuh tam tak awm mah se a neituin kan chhinchhiah chuan chempuina zawng kan zawng ngai lo va, kan chhinchhiahna atangin kan zawng thin ang hian. Kan Lalpa hian ringtu ang deuh te hi a la dawn lo a. Fel deuh pawh a la dawn chuang lo. A chhinchhiah apiang te hi a la lut ang a. Heta mittui nen pangai tak pawha inthlah hman lo te nen khan inkhawmpui ṭiak tawh ngai lo kan hmang ho tawh ang a. Aw, a va nuam dawn em! Lalṭhuthleng var hma a hnam zetin kan inkhawmin nunna bu ah ka hming an ziak ang a, ka hming an lam hun chuan lawm avanga mittui nen tlantu chibai bukin a ropui tur zia chu aw, ka sawi thei lo.